thlir tu te chi bai le vekule voina chuan champhai ruantlang khua Pu Lainisanga chatuan ram apan santak afa te Aizawl lama hruai kan vatum don ani an upa ber hovin an unau chowin an lo om to a om pui tu ber an pate po na tulna awangin an kholama alo ho to bokani an sen na in hi min palte thil pek tling khom manga chei that thom that ani a ipo hi kan renovate sakhani heta hian kim veka mi chun hi tu tange ma boya e upati to odima e in unau palita ti hian in da veka ni mo sangin au paber ta khoya mom hei mo anin pe din diam toy anin po hi kan renovate khani a fridge khoi mi nge chuan ngoro kan ti kol lo ko thlai mi hi an toilet an ning ai lo in te kan an ti sak khani hi pon lo ma changa ti dai ngai ni mo enkawltu don tonga kan tlai ta de utlaka dar khada ron ji tareng mai he Francis ate do tate chuan adminang ka tu te ngen min kha an dula te kha Christy te chuan Ropuy te chuan zodi na te pui ate po kan ti thiang chu an ni hi kan han phur chhodon ani Aizawl lama kan shroi chhodon engmoti zong tak ngai tu chuanin alung chiat thlak rum tin amni po an lung aleng view doring kan ringa Aizawl lama anom namon in son dor mai don ani a chong trai pui mai don le ni lo chong trai pui la tilaya katlang nu le pa te api le pu te po pathian in ain san lawang ti hi kan ngi shil do chewani pasha te thamai tu mir thei te min hoi nu zawk te panei lo te pa nei lo te nu pathian da ri so kan nei ni ti lai te kha kan an soi du bokani amaro chulal pa nang chuan itum atakin han tir ni ti kan hu a bidang tin he na bidang te kal tlangin mangai na thinlung te lainan thinlung te isiam saka tinal pa chung te ina man lak thina tu chuan pa hei ibel ruat Zo Inspiration Foundation te nangin lai muna kan khua ron tirin Tichuan pa hei Pu Lainisanga fa te ron tuam bomin tihian lalpa sumle pa ya tuam ro mai ba ka inle lo te saksakin chu mai ba ka lalpa an hmalam hun thui tak thir puin tun huna hian lalpa an school lu na tu te an bui puya an foi thadon ani a lalpa kan pathian khongai takin he Zo Inspiration Foundation te thil tum hi nangin sia khongai takin lalpa nangin mal som la hunrei tak an pa hovan lo khosak to na an chen na in han kalsan mai chu soi chuak thim lo ma se an hu phur ve hle anin kan sia a keni pon aruk tak chuan kan laina du ve tak zetani Bek ka ngai lawang an mani mangai tu le laina tu lo pung khom te pon anan thla ve liam hloma an unau hian chong tu a an ril ru that ba ka mi lom an hlo em a chu wang te po ani nge yang mi ngai le thlak lel an khua po hian an hlo unau tak zet ani api ka lo me tiu do da api chi bai ru api chi bai le potula api hian awangai don cheu nó một cần tril to kim lo to ya pui pe ka tampar ni khatala go thuro ni long ai to reng su an fel don lu tu xin truyền khua vang
bye bye tiểu là fel don lu turan fel don lu an ko kot chuai hian an ko thlan mual a oma chuta chuan an pa Pu Lainisanga pon phum ve ni mundanga an kalbosan shi tak don avangin an pa thlan tlo puilova shuai ho tok mai chu kandil ru adam zan lo dewa chu wangin an pa thlan kan tlo puile phut don ani Intan ka trong trai zela lalpa khomai ro tin ka ngena Rui na sai em Rui na sai em lir thi an rui evek avangin kan tlan sak lei theilova ai chào em rui tlat mai ro anu belan jus karo chuang fu lo tlat mai he kan tlang sa bera puin puyang o của ruột em mà nè so rồi lết lết mày vui nga kan din na ni ta ani po hian rui ve le ta xe lâu lê mày không phải pin đây mà nó lô về lên đón vui rục nan buồn lệ to nè okay này anh rồi sẵn lẽ mày Aizawl làm căn lô pan mẹ kan unau anh rồi đâu phải cái này tiền luộc số mày mình sẽ căn lô số đâm sang bốc xí lâu ạ gì lâu không mày ท Rui ำ na sai em ไม Lirthian rui evek avangin kan tlan sak lei theilova ai chào em Lirthian rui evek avangin kan tlan sak lei theilova ลีรเทียนรวยเอฟกวางอินอันจุยเดอุเฟกันนี่เจนลวกโซ่โซ่ไหมมีเสียกันเราช่วยรำจังบอกสีแล้วอะ
tluang takin pathian zara zandar sari le san ve khan Aizawl kan thlen pui thei sha mani kan office a zanria te in kan an intifel masa a chumi nu an unau an in bual fai le a Tichuan zana lo reita a chuwangin thil dangte chhunzawm to lovin kan office a riak tur chuan kan in siam rem ta zo kani wala pakan pathian mai tu zana te tu tabi mai chira khalome tu na te he Aizawl te min kalpu min kal senti le khalome ba với là te không thật sắc thì mình phải với nhiều te anh sẽ có lúa na te mình phải him sel tôi đi vào đi le nu le pa thôi te na te giờ thôi te na te mình phải ăn te tôi tôi phải sang cái gì le amen tôi mà bui tôi để mà tôi làm tôi này tôi yêu thật thật lâu rồi anh chắc là lâu tôi không đây mà anh luôn chuan light card of chen tele Francis of chen sin cái chỗ khol pui cái không cái đó chuan parda so pon chuan ro so ti khar pui ro le Atu April ni khua kumsang ni som ni pali khan Divine Intervention School Zonuam Hostel an unau in kanan mit ngal veka anu pa berero sikul la local lo rei to avangin ahu phur de unin kan sia principal terem ti nain an sikula cha chhum pui tu atangin anaute pocket monitor lo tuak ve si don ani an unau hian nu le pa nei to lo ma se mangai tu an nei tin sian na hian khohar lovin aom tir ni berin kan sia Tichuan Zo Inspiration ni mai lovin thilpek lo pe tu te le lo tong trai pui thin tu te zong kha in ni ti kan shereng ani lalpan le tam takin mal som cheu ro se